Chibai ule, khawvel chanchina tualthahna rapthlak ber te zinga mi, niza chhung leka mi nuai riat teh meuhin nunna an channa, 1994 Rwanda-a Genocide rapthlak zia kha kan la hria em aw? Chhiar kawp hmanga mithi zat chhiar ringawt hian a taka tuartute tuar nat zia a pho lang zo lo. Vawiinah hian chu tualthahna rapthlak tak kara a taka tuartu tleirawl kum 14 mi lek Frida-i mit atangin thil thleng chu kan thlir dawn a ni. Tlang hring mawi tak tak awmna, inlungrual taka khawsava an infiam ho thinna chu mit khap kar lovah hrem hmunah a chang a. Hnam inthliarna leh thikna in inthenawm khawvengte inkarah huatna mei a chhem alh a. Tutsi hnam an nih vang hrim hrimin Frida-i nu leh pa, a pi leh pu leh a unaute zawng zawng chu a mit hmuh nge a rawng taka thah mang vek an ni ta. Mahse, chu thim chhah mup leh beidawnna ruamah chuan mihring tuar theih bak tuar chhuakin mak takin Frida-i hi lo dam chhuak a, hmangaihna leh ngaihdamna in huatna a hneh theih zia khawvel hrilh turin a rawn ding chhuak ta a ni. Mihringte nun rawn zia leh thinlung kehchhia te tana beiseina eng ropui tak tarlangtu Frida-i chanchin lungkuai takah hian lo tel ve rawh le. Kum 1994 a kan ram Rwanda a Niza chhung leka tualthahna rapthlak, genocide, thleng khan kan chhungkaw neih zawng zawng a ti chhe vek a, mahse ka thil neih hlu ber te zinga mi chu kum sarih mi ka nih laia ka thlalak hlui tawh tak hi a ni. He thlalak hi ka patea lak a ni a, kan in bula balhla huan hmaah ka ding a, ka nu in min ṭhuisak kawrfual var, pangpar pawl lem chuang ka ha a, Hlim hmel put luih hram ka tum lai a ni nain ka lang thu tak hle a. A chhan chu nizan lamah ka nu te phalna la lova ka pi te in lama ka reh avangin ka nu thinrim hmachhawn ka huphurh vang a ni. Ka nu, Primitive Bamurange chu nu khirh tak, mahse hmangaihna ngah tak a ni a. Ka pa Bernard Muyan Bitare erawh sumdawng a nih avangin inah a awm tam lo hle thung. Chuvangin ka naupan lai hun hlimawm tak min siamsaktu chu ka nu hi a ni. Naupang thu tak tak, taima leh lehkha thiam thei tak ka ni a, ka thian kawm te aiin kum khatin naupang zawk mah ila, a ti tha pawl ka ni pha tlat a ni. Kum 1987 ah chuan kan chhungkua ah hian ka nu leh pa, ka u Caesar-a, Kei, ka nau Alestid a leh ka duat ber Regis-a te kan awm ho a. Ka pian dawn khan ka u Caesar-a leh ka laizawn Solange, Mimi, phir te chuan naute thar lo awm tur chu an thik lutuk a. Ṭah an bansan theih tak lovah chuan ka pi in Mimi chu a bulah a hruai ta a ni. Ka pa hi Kigali khawpuiah thawmhnaw hlui zuarin a sumdawng ṭhin a, eizawnna kawngah a tluang hle. In hrang hrang a nei nual bawk. Chutih rualin mi thil phal tak a ni a, kan thenawm khawveng harsa te hnenah pawisa pein a bawng te thlengin a lo hawh tir thin. Ka nu pawh nu taima tak a ni a, in lamah ran hrang hrang vulin dawr te a siam a, sam siamna a hawng bawk a. Mi chunga that an chhuah nasat em avangin sumdawnnaah chuan hlawkna a hmu teh chiam lo thung a. Mahse ka pa thawhrah avangin chhungkaw harsa lo tak kan ni. Ka pi leh ka pu Stephen Munia Bitare leh Margaret Makama Joro te in chu nuam ka ti em em thin. Ka pu chu zirtirtu, mi tha leh Pathian ṭih mi tak a ni a, zantin Pathian hnenah rei tak tak a tawngtai thin. Dawt sawi lo tur leh thil ru lo turin min zirtir thin a, tum khat pawh ka thiannu tennis ball ka ru a, ka pu bulah ka thupin Dawt ka hrilh a, mahse ka pu chuan ka thup tih leh dawt ka sawi tih a hre chhuak a, min vaw hrep a, a zan a zanin ball chu min pek kir tir leh nghal a ni. Dik lohna ka neih chuan hremna pawh ka tuar mai thin. Kum ruk mi ka nih atangin sikul ka lut a, chu chuan ka naupan lai hlim taka hun ka hman thin chu a ti tlem ta hle. Kan ina hmeichhe chhawr theih awm chhun ka nih avangin ka nu chuan inchhung sek rek thawh tur hrang hrang min tuk ta teuh mai a. Ka unaupa te hlim taka an infiam bik laia melthum laia hla a tui ka chawi a ngai thin te, rul a tam tih an sawina thin hmuna mal taka thawmhnaw su tura ka kal thin te chuan min ti lungawi lo hle thin a, mipa nih ve mai te ka chak hial thin. Mahse ka nu chuan hmeichhe lak tlak loh ka nih loh nan leh amah a lo boral thut palh pawh a ka naute ka enkawl theih nan min zirtir a ni tih min hrilh a, chu thu chuan min ṭhawng hle a. Ka chhungte thi hmuh ai chuan anmahni aia thih hmasak chu Pathian hnenah ka dil ta hial a ni. Kan chenna hmun chu tlang mawi leh hnim hring mawi tak takin a bawh khat vek a, khawtlang nun a muanawm a, hlauh tur engmah a awm ngai lo. Thenawm khawveng te chu inthian tha tak kan ni a, khawtlang mipui te chu inpum khat takin kan khawsa ho thin. Ka unaupa te hlim taka an infiam thawm te chu tlang pangah te chuan a khawk rum rum thin a, chu khawtlang inpum khatna leh in unauna khat chu ka in leh lo, ka hmangaih em em. Mahse tun atana ka hlauh hlen tak chu a ni. Good morning, Mister Headmaster, tiin kan class-a Headmaster Maurice-a a lo luh chuan kan vaiin kan ding thap a. Mi khawng tak a nih tawh sa bakah vawiina hmel phei chu a thu tak lehzual hle a. Headmaster chuan, Hutu ho ding rawh u, a ti nghal a. Naupang hmun thuma thena hmun hnih vel chu inring tawk takin an ding suau a. Chu mi zawhah Tutsi ho ding leh rawh u, a ti leh a. Ka thian tha ber te pathum, Claudette, Sophie leh Honorette te an din ve leh din ka tum a, eng hnam nge ka nih chiah ka inhre lo nain ka thian tha ber Claudette-i hnam chu ka hnam a ni ang tih ka ring ve ringawt a. Claudette-i Tutsi anga a din chuan din ve ka tum a. Chu chu Headmaster chuan rawn hmuhin min rawn vin ta hrep mai a. Hutu naupang ho chuan min nuih sawh a, ka zak lutuk chu ka khur hial a ni. A tawpah Rwanda hnam pathumna Batua ho a dintir leh a. Headmaster chuan sikul puma class zawng zawngah chu thil chu a ti a, tichuan school banah kan in lamah ka haw chu ka nu leh pa ten min la hrilh ngai loh. Tunge Hutu leh tunge Tutsi tih ka hre ta a ni. Claudette chuan a pa atangin an Tutsi hnam chanchin a lo hre tawh a. He thil thleng hian ka rilru a ti na hle a, kan vaiin hlim takin la infiam tlang thin mah ila, danglamna thuk tak kan nei tih kan inhria a ni. Thla thum danah Headmaster chuan hnam chhiarna a rawn nei ziah a, Tutsi kan nih avangin Hutu naupangte nuihsawh kan tuar ziah a, tum khat phei chu ka lungawi lo lutuk chu din pawh ka ding duh lo a, mahse zirtirtu nuin min pawt ding lui ta tho a ni. Kan chhungkaw boruakah chuan Hutu leh Tutsi chungchang hi buaina a ni ngai lo. Ka pa thian tha ber leh a sumdawnpui Vincent Nizi Imfara pawh Hutu a ni a, kan thenawm khawvengah pawh Hutu an tam hle. Kan ina eng eng emaw lawmna kan neih pawhin Hutu leh Tutsi an rawn kal khawm thin. Ka nu pawh khawtlanga nu zahawm tak a ni a, Hutu leh Tutsi thliar lovin mo thianah te hial an hmang thin. Thenawm khawvenga tar leh bawrhsawm te pawh duat takin min enkawl tir thin a ni. Hnam inthliarna lo awm ta hi ka hrethiam lo va, a bo leh vat ka beisei tlat thin. Mahse chu thil chu a bo mai lo. October ni hnih, 1990 zanah chuan chanchin tharah Tutsi helho Fred Wigima kaihhruaina hnuaia Uganda atanga rawn inlar te chanchin chu hlauhawm takin an rawn puang a, chung chak ai leh rul tia an sawi te chu nuai bo an nih tur thu an sawi bawk. Ka nu leh pa ten min hnem hram hram thin mahse an hlauthawng ve hle tih ka hmu thei. Sikulah te chuan hlauthawng takin kan kal a, Hutu ho nuihsawh chu a ngai teh bawkin kan tuar leh thin a ni. Ka nu hnenah chuan engati nge Tutsi a nih kher tih mawl mang takin ka zawt a. Ka fanu, kan thlan a ni lo. Tutsi apiang kan ni a, Pathianin a duh dana a siam kan ni, kan vuivai thei lo, tiin aw khur dar darin min chhang a. Hun a lo kal zel a, buaina a sosang tial tial a, tum khat chu school banah in kan thleng chu tumah an lo awm lo va, kan thenawm nu pakhat chuan ka pa chu sipai ten an man thu a rawn sawi ta mai a, ka nu chuan ka pa a zawn avangin zan rei takah a rawn haw a, ka pa chu a thianpa Hutu Vincent-a zarah ni thum hnuah a rawn chhuak leh thei hram a, mahse kan nun chu a ralmuang tawh lo hle a, Ka pa pawhin a sumdawnna thenkhat chu kalsanin Inveng ranin a khawsa ta a ni. A hnu lawkah zan khat ka pa rawn haw chu a inhliam nasa hle mai a, a kut zung te pawh an lo sah chhum sak hial a ni. Damdawiinah accident anga insawiin a inenkawl a, ka patea te pahnih pawh helho thurualpuiah puhin man an ni a, hremna rapthlak tak an tuar hnuah an chhuak a, ram dangah an tlanbo ta a ni. Rwanda ramah chuan chu hun chu hun thim leh rapthlak tak a ni. Tutsi te chu thah an ni deuh reng a, Hutu ho chu hmelma ang maiin an awm ta. Tum khat chu mask kan neih avangin sikul kan tlai a, Hutu zirtirtu nu pakhat chuan Tutsi hnam kan nih avang hrim hrimin inhremna rapthlak tak lungkhawk rawk pui pui chungah chhingchhiin min kaltir a, kan tluk sual phah hial a ni. In kan thlen chuan kan unauin kan tap zawih zawih a, ka pa chuan kan sikul thlak a rel ta a. Mahse, school chu kan thlak thei a, mahse kan buaina hi chu a bo dawn lo a ni, a ti a. Chutah chiah chuan kan hremna tawh chu kan tlai vang ni lovin Tutsi kan nih vang zawk a ni tih ka hrethiam ta a ni. A kum lehah chuan kan unau, Kiki, Mimi, Alestid leh kei chu Gatagara Primary School-ah kan lut a. He school hi a chawlh hmaa ka pu lo thawh tawhna a ni a, pianphunga rualban lo te tana siam ni mah se a tha pangngai te pawh an la lut ve zeuh zeuh a. Ka pu in he school-a kan luh theih nan a nupui Laizawn nu fapa headmaster chu a bia a, sikul tha tak a ni a, Headmaster pawh Tutsi a ni a, tin, kan in atangin ke a kalin minute 20 chauh kal a ngai bawk nen kan hlim hle a, chutah school uniform hak kher a ngai lova, hnam chhiarna ah pawh Hutu naupangte nuihsawh zui kan ni tawh lo chu nuam kan ti lehzual hle a ni. Mahse, ka thian tha ber te Claudette leh Sophie kalsan a ngai chu ka lungngai hle a, Kan thiannu Honoret lah chu a hma kumah khan malaria vangin a lo thi tawh bawk si. Kan class tharah chuan ka nutei fate Valerie, Yvette, Eric leh Oliver te an awm ve hlauh a, kan zirtirtunu Cecily pawh Tutsi a ni a, a felin min thliar hrang ngai lo va, hremawm ngawih ngawihah chauh min hrem thin. He mi kum hi ka ute phir, Kiki leh Mimi te tan chuan kum pawimawh tak a ni a, Primary School an zawh kum leh National Exam an hmachhawn tur kum a ni. Chutih laiin ram pumah Primary School hun chhung chu kum riat atangin kum rukah an ti tawi a, kei pawh kum 12 mi ka ni a, exam thei ka ni ve tawh na a. Ka kum a la naupan em avangin ka nu leh pa chuan boarding school-a awm turin min la ngaihtuah si a, chuvangin kum ngana chu min zir nawn tir leh ta a ni. Exam theih reng laia zir nawn chu ka rilru a na hle a, mahse ka nu leh pa te thu chu ka hnial ngam lo. Private tuition te min lak tir leh a, mahse hlawkna teh chiam a awm lo. Kiki leh Mimi pawhin exam chu an pal tlang zo lo ve ve a, mahse hei hi a mak lem lo. School tha avanga Tutsi naupang thiam tak tak chu an aia thiam lo zawk, Hutu naupang te aiin an hnawl fo thin. Kiki leh Mimi chu private secondary school ah an lut chhunzawm a. Mimi chuan commerce leh account a zir a, Kiki chuan car mechanic a zir thung. Tlai tin ka naute Alestid leh Regis te lehkha zir ka vil thin a, Regis chu buaipui ngai lo khawpin a ti tha a. Mahse, Alestid erawh a that che em em a, a ṭah phah fo mai. Keima'n ka khawngaih leh a, ka tihsak leh mai thin. He mi hun lai vel hian ka nu chu a rai leh dawn tih ka hre ru a. Nikhat chu ka nau Regis-a thawmhnaw hlui ka su a, ka pho lai min hmuh chuan ka nu a meng phawk hle a, kei chuan Naute kan nei leh dawn tiraw? tiin ka zawt a. Ani chuan mak ti takin aw a ti a. Mipa nge hmeichhia ka duh tih min zawt a. Kei chuan hmeichhia ka duh, inchhung sekrek min khawihpuitu tur tiin ka chhang a. Ka nu erawh chuan Pathian thu thu le a ti mai a. A hnu lawkah ka pa chu ke a thisen zam buaina avangin a dam lo vak a, a che hlei thei ta lova. Ka nu pawh raipuar lian tawh tak chungin inchhung sekrek leh kut hnathawh a ngaih avangin a hah hle a. Ka khawngaih em avangin sikul chawlin ka pui a, hei hi chuan min tihlim zawk daih a ni. Zankhat chu ka nu thaw a hah vak mai a, a hmel pawh a danglam vek a ni. Min kava, a naute neihna tur bungraw pawimawh la turin min tir a. Ka pa a dam that loh avangin theihtawp leh hlauthawng takin ka buaipui a. Ka u Kiki leh kan awmpui Cyprian-a te chu ka pi leh pu te ko tur leh thenawmnu Felicita ko turin ka tir bawk a. Tuilum te ka lo chhuang a, reilo teah naute tap thawm ka hria a, hmeichhia a ni tih ka hriat chuan ka hlim em em mai a. Ka pa chuan a pawm a, mahse a hmelah hlim hmel a awm lo. Ka nu chu rai hun loh lai a rai a ni tiin naute chu Gatesi tiin a hming a phuah ta a, chu chu ngaihsak loh Fimkhur lo tihna a ni. Ka lung a awi lo a, Saint Benedict ni a piang a nih avangin Benedict tiin ka ko ve thung. June thla ah National Exam chu ka nei ve ta a, ka tling ve ta ngei a. Ka pa sikul luh thinna boarding school Bimana ah ka lut dawn a. September thla ah ka nu leh pa te nen kan inthlah a, ka lung a leng hle. Christmas chawlh hmang turin in lamah ka haw a, kan inchhung boruak chu a lo danglam hle mai a, naute chanchin ka zawh lahin min chhang tha duh lo va, thil dik lo a awm tih ka hre ta a. Ka mut dawnah ka nu chuan hreh takin Gatesi a boral tawh thu min hrilh a, a boral chhan chu malaria vanga damdawi ina an dah laiin Hutu doctor-in a lu lama hriau a vih luh chu a herh kawih luih vang a ni, a ti a. Ka rilru a na lutuk a, engmah min hrilh lo chu ka thinrim hle bawk. Ka nu pawhin hriawm a tih thu leh ka rilru nat a hlauh vanga min hrilh loh a nih thu sawiin thupha a chawi a. Kiki chuan a thlanah min hruai a, ni tam tak ka tap a ni. Ram pumah boruak a chhe tial tial a, Kigali-ah buaina leh inthahna a chhuak reng a, Bomb tipuak te pawh an awm thin. Kigali-a ka pa a kal chang pawhin ka nu chuan hlauthawng takin a lo nghak thin. Tutsi te thah tur list an siam thu te, kan sikula kan headmaster hlui ngei pawh a inrawlh thu te chu a thang a. Sikulah pawh Hutu naupang ten min vavin min that dawn tih an sawi fo thin a, ka hlauthawng thin hle. Tum khat phei chu school chu eina dining room ah current a thim thut a, Hutu naupang te chu Tutsi te that rawh u tiin an au rual a, current a lo en leh chuan Tutsi naupang Eric-a chu chemte a vih hliam a lo ni a, kan hlau tlang hle, ka pa ka hrilh a, accident a nih ngei dawn chu tiin min hnem a. Easter chawlh hmanga haw tura ina ka haw chuan ka chhungte bulah ka awm leh thei chu ka hlim hle a. Mahse, kan school ka let leh hma chuan ka nun pumpui chu a chhe vek dawn tih reng ka hre lo. April ni sarih 1994 a lo her chhuak a, sikul tan dawn hnaih a nih avangin ka nu leh pa te chu ka mamawh min leisak turin Nianza khua a kal an tum a, Zingah radio kan han ngaithla chu kan chhungkaw nun dan ti danglam hlawk tur chanchin thar kan hre ta mai a. Rwanda President Juvenal Habyarimana Hutu mi chu a thlawhna Kigali-a tum tur chu kahthlak niin a thi a, a rual hian Burundi President pawh a tel a ni. He mi hnu hian thuchhuah dang a awm hma chu mahni awmhmun theuha awm turin hriattirna an rawn puang zui nghal a. Keini naupang ho lah chu President a thi tih kan hriat chuan kan hlim lutuk a, sikul tha ah kan lut thei tawh dawn e tiin kan zuang kual vel a, mahse ka pa chuan min vin a, Ngawi hmak rawh u, in thusawi awmzia in hre lo a nih kha, thil thlengah chuan a pawi ber a ni, kan tan buaina lian tak a thleng dawn a ni a ti a, naupang mai kan nih avangin a thusawi awmzia kan hrethiam lo. A hnu deuhah Kiki chuan a ruka min biain ka pa sawi awmzia chu ka hrethiam e, thah tur list ah kan tel ve a, kan thi dawn a ni a ti a. Keiin awih lo takin sipai an lo kal te a nih ngawt loh chuan kan thenawmte chuan min that lovang ka ti a. Kan ina awm ve ka nu thiannu Mary Rose Hutu pasal a nei chu a hlauthawng hle a, ka nun dang mahse a haw lui ta a ni. Ka pa chu chanchin ngaichang turin Nyanza lamah a kal a, a lo haw leh chuan a hmel a thu tak hle a, thil a tha lo lutuk, kawng an dang chat vek a, tualthat turin an inpeih tawh a ni a rawn ti a. Ka nu leh pa te pawh chu ngaihṭhat hmel deuhin awm an tum tawh lo va, ka pa leh Tutsi mipa dangte chu an inrawn khawm a, Hutu hovin an rawn bei a nih chuan chhungte chhan nan ṭan lo khawh an rel a, chu mizan aṭang chuan inah pawh riak ngam lovin ramhnuaiah kan riak ta a. Ka nuin thawmhnaw tam tak min haktir ṭhin, ka pa leh mipa dangte chu ngun hnam leh tiang kengin chhungte veng turin an vak kual ṭhin. Tichuan, a lo thleng ta. President thih hnu darkar tlem te ah Lisa mite chu inah luh chilhin thah an ni tan ta. Hutu pawh ni se, Tutsi te thah duh lo te chu an that ve hmiah hmiah mai a. Iterahamwe, Hutu firfiak ho ten inthahna chu hma an hruai a, mipui dang te pawh inthahna tel ve turin an vo thin. Kigali atanga rawn tlanchhia te hmelah chuan hlauhna nasa tak kan hmu a, Biakin, school leh damdawi ina biru te pawh grenade hmanga beih niin chu mi hnua a nungdama la awm te chu chem leh tianga sah leh vuak an nih thu rapthlak tak kan hria a, hmeichhia phei chu an pawngsual hmasa thin a ni. RTLM Radio chuan chak ai leh rul, Tutsi te chu hmeichhia leh naupang pawh zuah lova thah vek tur tiin an puang a, tual thahna hla te pawh an sa hial a ni. Kan ram chu ralṭitna, ṭahna leh rumnain a khat ta a ni. Boruak chhe telh telh karah chuan ka nu chuan ka naute chu mawi taka an thih theih nan an sam te min meh tir a, kan thawmhnaw te chu kan thenawm nu, ka nu thian tha ber ni thin Felicita hnenah a dah bo bawk a. Regis-a chu ramhnuaia mutthilh theih lo vangin in lamah a hruai a. Mahse, ka nu thiannu Bita, a pasal an thahsak leh an in an halsak chu a naute pahnih, Bebe leh Oliver te hruaiin a rawn tlanchhia a. Oliver phei chu hlauhna hlirin a khat a, tap thei lo hial khawpin a awm. Ka nu chu forest lamah a rawn tlan let leh a, a hnu lawkah ka pa pawh rawn tlanin sipai an lo kal thu sawiin tlanchhe turin min hrilh a, hun a tep ter tawh, tlan rawh u tiin min au a. Tichuan mipui awmkhawm ho chu kan darh ta a ni. Ka u Mimi, ka cousin Valerie leh kei chu kan thenawm Hutu mi Esilia inah biru turin ka nu in min tir a, a tuka min rawn lam leh turin a intiam bawk a. Mahse, Isilia in kan thlen chuan min lo thleng duh ta miah lo va, ngenngawl taka kan dil hnuah Kawngka bulah chhuatah min muttir a, kan khur a, chu mi zan chuan mut pawh kan mu thei lo. Zing a lo nih chuan ngen ngawl hle mah ila min hnut chhuak ta tho a, tlang lama Tutsi dangte awmkhawmnaah kal turin min ti a, Ruganzu Rock tlangah kan tlan chho va, chutah chuan Tutsi mi 200 300 vel an lo awmkhawm a, hlauhna in min nang ching mup mup a ni ber. Ka naute pathum chu ka hmu a, mahse ka nu leh pa an awm lo. Regis ka zawt a, an bo thu chauh min hrilh thei. Hlauhna in min tuam a, khawiah nge an awm tak tih ka ngaihtuah a. A hnu lawkah Regis chuan hlauthawng takin firfiak ho an lo kal thu sawiin a au a. An chemte tle vur mai te pawh kan hmu a ni. Firfiak ho chuan that vek rawh u tih hlasa in min rawn pan a, an hmaah sipai ten silai kengin hma an rawn hruai bawk a, silai an rawn kap a, mipui chu mang ang takin kan tlan chhia a, kan unau pawh kan inthen darh a, a hnuah ka pi leh ka nutei te nen kan intawng leh a, sikulah leh headmaster te inah chuan inhumhimna zawng mah ila Hutu hovin Tutsi an that lai kan hmuh chuan kan in lam kan pan ta a, kan in ngeia thih thlang zawkin kan kal ta a ni. Ka Beiza, kan thenawmpa leh kan hnathawktu ni thin nen kan intawng a, ani chuan ka nu chu a la dam thu min hrilh a, mahse a hnena min hruai lovin a inah min bihruk tir phawt a. Kan chhung dangte in chu a chhiat vek thu leh bungrua vel te pawh Felicita chuan a lo hawn thu kan hria a ni. Zan a lo nih chuan Kabayazi chuan kan thenawmpa Simon-a in lamah min hruai phei leh a, chutah chuan firfiak ho in min rawn zawng reng a, min hmuh chuan min pawng sualin min thah an tum tih an sawi ri kan hria a. Simon-a inah chuan ni thum chhung khum hnuaiah kan biru a, U Kiki pawh malaria vei chungin a rawn thleng ve a. Mahse, ni thum hnuah Simon-a chuan mipa chauh an thah tawh dawn avanga haw tura min tih chuan ka pi chuan a ring lo va, ka pute in lama thih thlangin kan chhuak ta zawk a ni. Ka pute in chu inruak ngawt a lo ni tawh a, a chungte, a tukverh leh kawngkhar te pawh a awm tawh lo. Ka pu lehkhabu Chhuata darh nuai tih loh chu bungrah engmah a awm tawh lo a, chu hmun ruak lai takah chuan ka pu chu lungngai takin a lo thu a. A cherin a beidawn hmel hle a, min hmuh chuan a hlim hle nain a hmelah danglamna a awm lo. Thah turin vawi tam tak an hruai a, mahse khawtlanga miza awm a nih avangin an rawn hruai kir leh thin tih min hrilh a, a hmuh chinah chuan Tutsi mipa dam awm chhun a ni. Ni li chhung chu thih hun nghakin kan awm a, ei tur leh in tur kan nei lo va, ruahtui tla bak in tur a awm lo. Ka pu bawng vengtu Martin-a'n a theih changin bawng hnute min rawn pe thin. Ni hnihnaah ka patea fate pahnih a zam ta, kum 21 leh Fifi kum 19 te chu Hutu hovin an pawngsual rawn hnuah beidawng takin an rawn thleng a. Ni thumnaah ka nu pawh Bitai fapa te pahnih nen an rawn thleng ve leh a, hmeichhia an that dawn lo tih thawm an hriat vang a ni. Zanlaiah ka pa chu inchung atangin a rawn tla thla hlawl mai a, thla emaw tiin kan lo hlau hle a, a cher em em a, a thawmhnaw a balin a lang tawp hle. Mahse, hmeichhia an that dawn lo an tih avangin kan him zawk beiseiin min kalsan leh ta zawk a, hla tak atangin min lo thlir thin. A tukah ka nu in ka Beiza hnenah ka naute pahnih chu hmeichhe kawr hak tir turin a ti a, a rawn hruai tir a, kan vaiin paruk kan ni ta. Nilai ni, May nili chu hnuah Hutu ho chu an rawn kal ta. Ka nu leh naupang 50 60 vel nena min hruaikhawmin inthahna hmun lam panin min kalpui a, ka pu chuan a Bible kengin kan hma a hruai a, vanrama kal tur kan nih thu sawiin Pathian fak hla min sakpui a, mahse, ka thinlungah erawh chuan Pathianin min thlahthlam nia ka hriat avangin ka na em em thung. Hutu. Kum 14 mi lek chemte a thisen kai hnuang kengin min lo kai hruai a, kan hlauvin kan beidawng hle. Inthahna hmun kan thlen chuan thisen hlirin a lo khat a, Hutu ho chuan min thah dan tur te an sawi ho a, a thenin bomb hmanga min thah vek mai te an duh a, mahse a to an tih avangin min that lovin min kalsan leh rih a, in kan thlen chuan rilṭamin kan chap a ni. A tuk zirtawmni-ah chuan Tutsi nu Hutu pasal a nei pakhatin min rawn diriam a, Vawiin chu keimahni, naktuk chu nangmahni, tiin ka pu in a chhang a. Chumi ni vek chuan Kiki a thian Hutu mipa pakhat lo kalin a tukah President phum a nih dawn avangin an thlan laih nan Tutsi thisen an hman dawn thu min hrilh a, tlanchhe turin min ti a. Mahse, ka pu chuan tlanchhiatna tur a awm tawh loh thu sawiin thi tlang turin kan awm ta zawk a. Zan a lo nih chuan thih hun nghakin kan tawngtai ho a, Pathian hnenah kan sualte ngaihdam kan dil a. A tuk zing dar thum velah chuan thenawmte in atangin tap leh au thawm rapthlak tak tak kan hria a, Naupang, min ngaidam rawh, Tutsi ka ni tawh ngai lovang, Tia an tap thawm te, chemte leh tiang inkhawng ri te kan hre thei a, an thah hnuah ek inah an vawm lut tih kan hre bawk. Hlauhna in min man a, kan khur zawih zawih a ni. A hnuah keimahni min rawn pan ta, tlangval pakhat, ka pa football team a mi thin ngei mai chu thisen kai hnuangin a rawn lut a. Min hmu reng chungin midangte bulah chuan tumah an awm lo tiin a zep a. Mahse, Gakuba Seventh-day Adventist Kohhran upa chu a rawn lut a, min hmuh rual chuan phuba lak duhnain a khat a. Ka pu in Bible nen ngaihdam a dil mawlh mawlh a. Mahse, Gakuba chuan Peter leh Putar chu zuahin a bak chu thah vek a tum a. Ka pu erawh chuan a fate ruala thih a thlang ta zawk a ni. Ka nu chu an rawn pawt chhuak a, pawngsual an tum laiin ka nu chuan naupang hma a ti lo turin a ngen a, that hmasa phawt tur leh chu mi hnuah a chunga an duh duh ti turin a ngen a. Inthahna hmunah min hruai a, khur pakhat tuitlinna laiah chuan min intlar tir a. Gakuba chuan eng hmanga thih nge kan duh tih min zawt a, ka nu chuan eng ang pawh ni se thihna a ni vek tho alawm a ti a. Keiin John-a'n a tianga min vuak ka thlang a, naupang ho chu an tap nasa hle a, khuarah chuan bawkkhupa mu turin min ti a. Ka pu chu tiangin an vaw hlum nghal a, ka nu nghawngah chemin an sat a, a ke an tan bawk a. Ka unaute na tiin an tap a, kei pawh tiangin min rawn vaw chawrh a, ka hmui atangin thisen a rawn luang a, nikhaw hre lovin ka awm zui nghal a ni. Ka harh chhuah leh chuan Hutu ho chuan Tutsi te thih har zia sawiin an nui uar uar a, ka bula mu ka cousin te chu chemtea an rawn vih hlum lai ka hria a, an thisenin ka taksa ah a rawn per hial a, John-a ngei mai chuan ka ke an tan dawn thu a sawi a, na hle mahse thawm dang engmah ka chhuah ngam lo, ka ke hnung lam ve ve chu an sat hliam a, chu mi hnuah chuan khuarah chuan lei vungin min vur a, min kalsan ta a ni. Chutih lai chuan ka pa chuan kan chhungkua min that lai zawng zawng chu a rawn thlir reng tih ka hre lo a ni. Thisen leh thlan tui nena inchawhpawlhin diakah chuan bawkkhupin ka let reng a, mi tam takin engtin nge ka dam chhuah theih tih min zawt thin. Mahse chhan dan ka thiam lo. Pathianin min chhan him a ni tih zawng hi ka chhan theih dan chu a ni. Ka nute Martha pawh a nung chungin an phum tih ka hria a, ka lu in a sir lam a nawk reng a, a rum ri leh a taksa khur hlawk hlawk te chu ka hre thei a, ka au a, mahse chhanna a awm lo, a rum ri a reh a, a boral zui nghal tih ka hria, minute tlem te bak a dam zui lo va, mahse kei zawng chu thlanah chuan darkar 13 emaw 14 emaw zet chu La nung reng chungin ka awm a ni. Ka che thei lo va, leiin ka taksa a delh rit hle. Thisen rimin ka hnar a ver a, ka ka ah thisen a luang lut a ni. Hun a liam a, khawvawtin min ṭham ṭan a. Au ka tum a, mahse ri a chhuak thei lo. Thim chhah mup hnuaiah ka chhungte ruang kara la nung ve hram hram chungin Lalpa, he thlan atanga min la chhuak a nih ngat chuan ka dam chhungin i rawng ka bawl sak ang che a, nula thianghlim nan ka ni ang tiin ka tawngtai a. Chawhnu dar thum emaw, dar li emaw vel a nih tawh hmel e. Ka lu chung zawnah tu emaw a rawn kal a, a ding dat a, ka tha neih zawng zawng sawm khawmin a tawp nan theih tawpa auh ka han tum a, rei lo te hnuah chu mi chu a kalsawn leh mai a. Ui cho vakin thisen rimhria a rawn pan a nih ka ring hial zawk a ni. Mahse, minute tlem te hnuah awri leh lei lai ri ka hria a, a tirah chuan an lai sual a, ruang an hai chhuak a, mahse an han laih chhunzawm zel chuan min rawn hai chhuak ta nge nge a. Min chhan chhuaktute hi Hutu tlangval pahnih, Lambert leh Sukeye te an ni. Lambert chu kum sawm pakaw mi, ka pu hnuaia lo thawk tawh thin a ni a, dam an la awm beiseiin an rawn kal a ni. Sukeye erawh ka nu thiannu, kan chunga diriamna tawngkam rawn chhak chhuaktu ngei mai fapa kha a ni a. Lambert-a'n Tutsi a nih avangin Sukeye chuan min khawngaih a ring a ni awm e. Mahse, a tisual chhia va, nungdamin ka la awm tih a hmuh ve leh Sukeye chuan a chem phawiin ka lu sah chhum a tum ta mai a. Min that rawh, min that rawh, thih ka duh a ni, ka lo ti a. Sukeye-a'n a chem a han lek kang uaih tiah Lambert chu a taksa pum hmangin a rawn inrawlh a. Tun thlengin tumah ka la that lo, mahse hei hi i khawih a nih ngat chuan ka that ang che, Tiin a vo ta khur khur a, Sukeye chuan a chemte chu a dah thla ta a. Tichuan mipa pahnihte chuan ka banah chelin leivung atang chuan min hnuk chhuak ta a ni. Chutih lai tak chuan hla sari leh auri a rawn awm a, Hutu tual that tu ho rual an rawn lang ta thut mai a. Chung mite chu helai hmuna mi an ni lova, tual that thiam a hming thang, tual that tu thinlung sak tak an ni. Sukeye chuan Ngawi reng rawh, tiin leivung an siamah chuan min theh thla a, mipa pahnihte chu tunge chhan chhuak che tih tumah hrilh suh ang che, tiin an tlan chhe ta a. Tualthattu panga te chuan ka taksa thler leh thisen kai hnuang chu an thlir a, pakhat chuan mihring nge i nih a thla tiin min zawt a, ka mit hliahtu chirhdiak chu hai faiin mihring ka ni e ka ti a, hlauhna reng ka nei tawh lo. Mihring nge i nih thla tiin min zawn nawn chhen a, mak an ti em avangin thlahrang ni ngeiin min ring a ni. Khawi atanga lo kal nge ka ni tih min zawt a, thlan atanga ka lo chhuah thu leh keimah leh keimaha ka lo inhai chhuah thu chu ka hrilh chuan mak an ti hle a, That rawh u, an hotupa ber chuan a ti a, kei chuan, Aw, min that rawh u, thih ka duh a ni, ka ti thung a, mahse tumahin thla thah an duh lo. Chutih lai chuan sir lama mipa thenkhat titi chu ka hria a, Tukin zinga thil thleng kha in hria em? Bernard kan that a, a pa inchhungah a lo biru reng alawm an ti a, ka pa a la dam ni a ka hriatna leh ka innghahna hnuhnung ber pawh a chhe ta. Mite an kalsawn hnuah hla tak atanga min lo thlirtu Lambert chu bawng hnute no khat kengin a rawn kal a, Pathian hnenah lawmthu awm rawh se, an that ang che tih ka hlauthawng lutuk a, a ti a. Ni re re, helai hmuna awm hmeichhe pakhatin zan khat riah a phal thu min hrilh a, a hnungah ka zui a, mahse ka tlu leh nghal zel a. Lambert-a chuan a kokiah min pu in ni re re i inah chuan min hruai ta a ni. Ni re re in min hmuh chuan a tap zawih zawih a, Hutu ho sual tawh zia leh an ram chhunga an chhia an len tir mek thu a sawi a. Bin zar buk hnuaiah min thuk ru a, a hnu lawkah tualthattu palite rawn kalin min rawn zawng a, ni re re chu dawt sawiin a pha a, Bin zar buk chu an rawn chhun tlang pawp pawp a, mahse mak tak maiin min chhun fuh lo hlauh a, an pawt darh dawn chiah tih an hotupa pakhat a rawn lang a, Tutsi hel ho an rawn hnaih tawh thu sawiin an tlan chhe ta a ni. Ni re re chuan a himdamna tur a zawn avangin min chhuah tir leh ta a, thei leh thei lovin ka kal hnak hnak a, inhla deuh takah ka thu a. Chu mi zan chuan balhla huan bulah ka riak a, ka pa ui Bobby chuan min rawn zawng chhuakin ka bulah a rawn mu ve a, a tuk zingah chuan bihrukna tur zawngin hnimbuk hnuaiah ka biru a, ui chu ka bulah a la awm zel a, chu chu mipuiin an rawn hmuh chuan min rawn hual ta a ni. Hnimbuk chu an rawn vuahin an chemte chuan min rawn vai fuh lek lek thin a, ka hlauh em avangin Hnimbuk atang chuan ka chhuak ta nge nge a, beidawngin lung chungah ka thu a, I tuar ang, mahse i nung dawn tih awri ka beng chhungah hian a rawn ri nawn tluk tluk a, awih lo hle mah ila, chu thu chu a bo thei lo. A hnu deuhah pa pakhat sang lampang Vitale-a a rawn lang a, min puih theih thu min hrilh a, a talbawm chhungah khungin min phurh a tum a, mahse ka duh loh avangin thingkung te tak te min put tirin a inah min hruai ta a ni. A in kan thlen chuan a fapa a lo thinrim hle a, mahse Vitale-a chuan a khap dai a, car ruk chhung chu inah leh Balhla huan hnuaia lei khuar chhungah min thuk ru ta a ni. Vitalia hi a chhan ka hre lo, mahse a rukin Tutsi a lo that tho tih ka hria a, ina a lo haw dawnin a chemte chu a silfai hmasa thin a ni. A ina ka awm laiin mi pahnihin min rawn kan a, ni re re-i chu ka pa sum dahna min zawt turin a rawn kal a. Lambert erawh chu Pathian thil tih theihzia leh chhan a neih ngei a rin thu lehkha thawnin min rawn hrilh thung a ni. July nili 1994 ah RPF Tutsi helho chuan Kigali an la a, sorkar a tlu. Rwanda ah chuan thli thar a tleh tan ta. Tutsi sipai an rawn hnaih zel avangin Nyanza khua ah pawh bomb an rawn thlak tan a, min chhan chhuak dawn tih ka hriatin ka hlim em em a. Mahse chu chuan Vitalia fanu a ti thinrim hle. A pa chu min that turin a tur a, I thah loh chuan Tutsi ho lakah min phatsan ang, a ti a. Mahse, Vitaly-a chuan, Ka that thei lo, a tak takah chuan keimah chhanchhuah a ni lo, Pathian chhanchhuah a ni, tiin a lo chhang a. Hutu ho chu Vitaly-a leh chhungte pawh tiamin an tlan chhe tan a. Vitaly-a chuan ka zui a rem loh thu leh Hutu dangin min thah mai a hlauhthawn thu min hrilh a. Mahse, tlan chhe lova awm pawh a him chuang lo, Hutu sipai tlanchhe hovin an tawh apiang Tutsi emaw, anmahni phatsantua an ngaih Hutu emaw pawh an that zel dawn si a. Vitaly-a chuan Tutsi sipaiten chulai hmun an rawn awm hma chu inchhunga biru turin min hrilh a. A hnu ni hnih chhung chu hlauhawm tak a ni. Vitaly te in leh ka pi te in inkar Tutsi sipai leh Hutu sipai te inbeihna hmunah ka awm a. Zankhuain bomb leh silai a puak reng a, Inchhungah chuan ka lo khur char char a ni. Khawvar hnuah ka pi u, amah chauha an kalsan hnenah kalin ka awmpui a, rawng ka bawl sak thin. Nili hnuah Vitale te an rawn let leh a, an sahim nan min hman tangkai an tum a ni ngei ang. Ka chhan him che a, tunah hian nangin min chhan him ve a ngai a ni. Tual ka that ve lo va, Tutsi ho bulah ka thil tih i sawi a ngai ang, min ti a. A hnu lawkah ka pa thian Tutsi tlangval a rawn kal a, Gatagara Primary School-a fahrah awm khawm te zinga min hruai a tum a, Fahrah ka ni lo, tiin ka lo hnial a. A hnua ka hriat danin chu school-a Tutsi awm khawm zawng zawng chu Hutu hovin an that vek a ni. Vitale inah chuan Jacques-a mipa kum 20 mi a lo awm ve a, a nu chu Vitale-a chhungte an ni a, a pa erawh chu Tutsi a ni thung. Tualtha a inṭan khan a rawn biru a ni. Nyanza khua chu Tutsi sipaiten an la tawh tih kan hriatin Jacques-a nen Nyanza lam panin kan chhuak ta a. Vitale hnenah chuan a thil tih that avangin lawmthu ka hrilh a, Tutsi hotute hnenah ka thlen ngei tur thu ka tiam bawk. Nyanza kan panna kawng chu a rapthlak hle a, pawmpuak ri bakah kawng sirah chuan ruang chhe tawh tak a let pheng phung a, a rim a chhe em em bawk. Kawng lakah minung pakhat mah kan tawk lo. Nyanza kan thlen ve leh Jacques-a chu phuba lak a duh avangin Tutsi sipai a zawm a, keimah chauhin ka khawsa ta. Fahrah la lut thin in hrang hrangah ka kal kual a, mahse an lo khat vek zel a. Thla thum chhung chu thawmhnaw ngai hain ka sam pawh hrikin a bawm khat vek tawh. Malaria ka vei bawk nen kawng sirah beidawngin ka thu a, ruah sur hnuaiah ka tap zawih zawih a. Tlangval pakhatin min rawn be teh mial a, Musonia a ni a, ka pa leh ka pu hming ka sawi chuan a lo hria a. Musonia chuan a thiannu inah min hruai a, Chu nu chuan an in chu lo khat tawh mah se min la lut hram a, in ka thlen ve leh ka mu nghal a, ka chau lutuk a ni. Kum thum chhung chu malaria veiin vanneih thlak takin ka dam chhuak a, mahse ka thil tawn rap thlak tak avang chuan ka la pangngai thei lo va, biak pawhin ka tawng tha peih lo. Ni leh thla a liam ve zel a, ka chhungte dam chhuak an awm ve tih ka hre tan a, ka nutei fanu Veneranti nen kan intawng a, RPF Major pakhat chuan Yamba inah min hruai lut a, nikhat chu ka putea Narcissa, RPF sipai zinga mi nen kan intawng leh a, min hmu chu a hlim hle a, a u Emily pawhin min zawn thu min hrilh bawk a. Thla engemaw zan hnuah ka pute Emil-a chu a rawn lang ta ngei a. Mak ka ti hle a, thlalak min hmuh hnuah ka putea a ni tih ka pawm chauh a ni. Emil-a chuan Burundi ramah min hruai a, chuta tang chuan Gabon rama ka nutei, ka nu ka zin bulah min thawn a tum a ni. Burundi ka thlen chuan indona a lo chhuak ve chiah a, hlauhna in min tuam leh a, mangchhia rapthlak tak takin min man a, Thla thum hnuah Gabon kalna tur lehkha vel ka ti fel thei hram a, Gabon ka pan dawn chuan thlawhna ka la chuang ngai lo nen hlauhthawnnain ka khat a, ka putea bialnu chuan ka chuanna tura hutu mi pakhat tualthattu tlanchhe mek hnenah chuan min lo ngaihven turin a ti a, chu pa chuan zawhna hrang hrang min zawt a, mahse thu dik tak sawi lovin ka chhang liam mai a, Cameroon rama Douala ah ka thlawhna ka thlak a ngai a. Chu Hutu pa chuan min kalsan ta daih a, darkar tam tak ka nghah hnuah thlawhna dangah ka chuang sual ṭhelh a, mahse a tawpah Gabon chu ka thleng ve ta hram a ni. Gabon-a ka nutei te nupa chuan min lo la lut a, min duat hle mahse kum khat leh a chanve chhung ka awm chhung chu hrehawm ka ti hle a. Min hrethiamtu an awm lo va, mal ngawih ngawih-in ka inhria a, ka thil tawn rapthlak tak avanga ka taksa leh rilru na chu ka tuar tlawk tlawk a, sikulah tawng thar zir a ngai a, chu chu thil harsa ber a ni lo. Ka khawharna leh hlauhna chu a na ber a, pindanah inkhar hnanen ni tam tak ka chap a, ka mu te hi mangchhia avanga au chhuakin ka harh thin a, mal ngawih ngawih-in ka inhria a ni. Sangkhat zakua sawmkua panga Rwanda tlawh turin ka haw a, mahse Gabon lamah ka let leh duh ta lo a ni. Ka cousin Adeline-i ka han hmu chu ka thaw a veng huai mai a, kan thil tawn a in an avangin kan inkawm ngeih hle. Ka pute Emil-a pawh Burundi atangin a rawn haw tawh a, Kigali-ah a cheng a, Gabon lama let leh turin min ti lui lo va, a chhan chu ka nu leh pa adopted parents te pawh Rwanda lama rawn haw ve vat an tum vang a ni. Tichuan, inthahna thlen hmaa ka lo luh thinna boarding school ka cousin Karabai pawh a luh meknaah chuan luh nawn leh ka ngen a, an rem ti ta a ni. Rwanda ram leh ka duhthusam boarding school ngei a lut ni mah ila, a nuam ka ti tak tak thei chuang lo. Ka roommate pathum te, ka cousin pawh tiamin an fel hle a. Pahnih te phei chu inthahna thlen laia damkhawchhuak an nih ve tho avangin thil tawn rapthlak tak tak pawh an hrethiam a. Mahse, kei anga mal ngawih ngawih an ni lo. An nu te an la dam vek a, ka cousin phei chu a unau dang te pawh an la dam a ni. Chu chuan min ti malin min ti lungleng lehzual a ni. Ka khawhar zia leh hrehawm ka tihna chu mut theih lohna in a rawn zui a, a rawn lang chhuak a. Ka mutthilh theih ve chhunah pawh hlavin ka au chhuak fo thin a, ka lukham te chu ka mittuiin a far huh hial thin. Ka lu a nat reng avangin ka lehkha zir pawh a tibuai hle a, ka mood a chhe reng thin. Ka harsatna te chu tuma hnenah ka sawi ngam lo a, mahniin ka tuar tlawk tlawk thin a ni. Na leh hrehawm lehzual chu Hutu ho nena kan awm ho reng a ngai chu a ni. Kan zirtirtute leh ka zirpui naupangte pawh Hutu an ni deuh vek a, tualthahna rapthlak tak thleng ngai lo ang maiin an awm a. Ka chhungte thahna inrawlh hnamte nena class khata awm ho chu a theih loh hialin ka hria a, chu chuan min tibuai reng thin. A then phei chu Tutsi anga insawi tumte pawh an awm hial a ni. Tum khat phei chu. Hutu hmeichhe pakhatin Hutu nia min puh a, Tutsi anga insawi mai mai anga min puh avangin ka thinrim lutuk chuan kawr pawh ha tha hman lovin ka beng hrep a ni. Hrehawm ka tih lutuk avangin ka lu hliam hlui a rawn na thar leh a, Kigali damdawi inah ka inentir a ngai hial a, damdawi in atanga ka let leh lamah chuan damdawi Quinine leh luvung damdawi ka hawn chu intihhlum nan hman ka tum ta a, roommate pakhatin min zawt a, mahse ka harsatna chu a tan a rit lutuk dawn tih ka hrilh a, a tukah chuan ka damdawi dawn zawng zawng chu vawi khatah ka hmawm vek a, ka ka atanga chil phuan chhuakin ka lo tlu a, damdawi inah ni thum chhung ni khawhre lovin ka awm ta a ni. Ka harh chhuah chuan ka thih theih loh avangin ka inzahpui a, ka thinrim hle bawk. Hutu hovin ka chhungte min laksak avangin mal leh hlutna nei lovah ka inngai a, thih chu ka la chak reng tho a ni. Ka chhungten intihhlum ka tum tih an hriat ka hloh avangin dawt ka sawi a, malaria damdawi ka ei sual palh angah ka insawi a, tuman an awih erawh ka ring lo. Ka nu leh pa anga ka neih te bulah chuan Kigali-ah ka kir leh a, Kum khat chhung chu inah awmin ka hun ka hmang a, chhungkaw sekrek khawih leh naupang infiampui bak tih tur a awm lo. Ka khawharna leh beidawnna chu a zual zel a, zan tin mangchhiain min tibuai a, min that dawn tiin ka au chhuak thin a ni. Intihlum ka tum atang chuan ka chhungten ka rilru nat zia an hrethiam tan a, sawrkhar buatsaih Trauma Centre-ah min kaltir a, chutah chuan mi chi hrang hrang, taksa leh rilru hliam tuar tam tak ka hmu a. Oditi, kum sawmkumi lek, silai mu avanga a hmai chan ve leh a dar pawh awm tawh lo te chu ka hmu a ni. Psychiatrist leh counsellor ten min kawm thin a, engtin nge i awm emaw, nakin hun atan enge i beisei tih te min zawt thin a. Lehkha min pe in Pathian emaw ka chhungte boral ta te hnena thu ziak turin min ti bawk a, Pathian pawh hau hrep rawh an ti hial a, mahse chu chu hun khawh ralna mai niin ka hria a, Pathianin min ngaithla lo ka ti a, centre ah pawh ka kal zawm ta lo a ni. Sikul kum thar a lo inṭan chuan Apakawp Secondary School ah ka lut thar a, zanah pawh ka muhil ṭha ve ta deuh a, ka zirlai pawh ka ti ṭha ve viau a. Mahse, ka lu a nat leh thin avangin ka zir tha thei lo lek lek thin. Ka thinchhiat em avangin ka thianten min fiam ngam lo va, naktuk lam ngaihtuah lovin vawiin atan chauh ka nung chho ve hram hram a ni. Kum 1998 a ni a, kan class-ah chuan zirlai thar Juliani Kabirigi a rawn lut a, Tutsi a ni a, Burundi lama piang niin inthahna a thlen hnuah Rwanda an rawn let leh chauh a ni. Born again Christian a ni a, hun awl a neih apiangin Isua chanchin a sawi thin. Chutih hun lai chuan Christian te chu tualthat ve thei tho an nih avangin ka haw hle a. Pathian thusawitute chu ka hnial fi thla thak thin a, ka hnar liam zel thin a ni. Juliani chu hmeichhe ngawichawi tak a ni a, mahse Pathian thusawi theih hun erawh a zawng reng thin. Mi tam takin an hnar thin a, kei pawhin min hnaih lo turin ka ti thin. A hma a kan class a awm, Hutu emaw ka tih, Pathian thu min hrilh thintu pawh kha ka vin hrep a, Bible pawh tukverhah ka vawm chhuah sak hial tawh a ni. Juliani pawh chuan min hnaih ngam bik lo va, kan English zirtirtu mi khauh tak chuan thiam loh min chantir tumin zawhna min zawt a, ka chhan theih loh avangin point sawm min cut sak a tum a, ka nu leh ka pa koh a tum thu a sawi chuan ka thinrim em em a, ka nu leh pa chungchang sawi turin tunge i nih? Tiin ka notebook chu chhuatah pahin classroom atang chuan ka chhuak a, midangte chuan mak min ti hle a, Juliani pawhin ka mizia a hriat chian phah hle a ni. Mahse, Juliani chu ka thlirin ka thli thlai reng a, danglamna a nei tih ka hria a ni. A hlimin thlamuanna a nei bik a, chu chu ka mamawh ber pawh a ni. Naupang ka nih lai chuan Pathian ka ṭih hle ṭhin a, mahse inthahna a thlen atang khan Pathian hlat takah ka awm ta niin ka hria a, ka thin a rim a ni. A hnuah ka thiante hnenah Juliani chu Isua chanchin min hrilh turin ka la ti ang a, Kristian ka la ni ang ka ti a, anni chuan an awih lo hle a ni. Nikhat chu Juliani chu ka be ta nge nge a, Engin nge hlim taka hlasak tir reng che? tiin ka zawt a, Isua thlamuanna in tiin min chhang a. Chu Isua chuan thlamuanna min pe ve thei angem ka ti a, thei teh reng e tiin min chhang a. Inkhawm turin min sawm a, ka hnial a, mahse a tukah January ni 15, 1998 chuan inkhawm tur chuan ka zui ta nge nge a. Kigali-a Ikurunzizi Church-ah chuan mi sang chuang an lo awm a, thusawitu Paul-a chuan kan tuarnaah Isua'n thlamuanna min pek theih thu a sawi a. Pathian thu a sawi lai chuan ka tuarna te chu a hrechiang hlein ka hria a. Hma lama kal chhuak tura min sawm chuan ka kal chhuak a, min tawngtai sak ta a. Chu minia a ka thil tawn chu sawifiah a harsa a, mahse ka taksa atang hian thil rit tak phelh thlak ang maiin ka thaw a veng a, thlamuanna ka nei ta a ni. Paula chuan piangthar ka nih tawh thu leh sual ngaihdam kan nih thu min hrilh a, Bible ka lei a, Pathian thu chhiar turin min fuih a, Pawisa nei lo mah ila Bible chu ka la lei ang tiin ka rilru ka siam a, pawn ka chhuah chuan Juliani nen hlim takin kan inkuah a, ringtu i ni ve ta tiin min lawmpui a ni. Isua ka nunah a lo luh atang chuan mi thar ka ni ta a, ka mu theiin ka zai thei a, ka nui thei ta bawk a. Inthahna thlen hnu atanga ka la theih ngai loh, midang nena inthian thatna pawh ka siam thei ta a, ka hlimin beiseina ka nei a. Nun chhan tur ka nei thar leh ta a ni. Kristian ka nih atanga thla rei lo teah ka mangchhia te chu a reh a, thlaphanga au chhuah te ka nei tawh ngai lo. Gideon thuthlung thar bu chu remchang ka nei apiangin ka chhiar thin a, lehkha zir hun tur pawh thulh thak thak khawpin ka chhiar thin a ni. Chu chu tih dan tha ber a ni lo tih tunah ka hria. Pathian lama ka rilru ka pek takah chuan tualthahna rapthlak tak kara ka lo dam chhuah chhan hi Pathianin ka nunah thil tum lian tak a neih vang a ni tih ka hrethiam tan a. A hma kha chuan Pathianin min theihnghilh ta emaw ka ti a, mahse tunah erawh chuan ka nun buar chuar tak hi thil mak ropui tak a ni tih ka hre thar ta a ni. Mahse Kristian nih chu a tir atangin a awlsam lo hle. Ka chhungte chu Catholic ruh tak an nih avangin chu mi huna Rwanda rama Pentecostal kohhran thang chho mek te chu an rinhlelh zawng tak a ni a. I Kurunziza a chhun inkhawm pawh min khap sak a, mahse Kristian ka nihna chuan ka nun a thlak danglam tawh em avangin ka bansan thei tawh lo. Ka chhungte chu Pathian thlamuanna ka dawn te hrilhfiah ka tum a, mahse an hrethiam thei lo. Kohhran leh chhungkua thlang tura min tih takah chuan tap tuau chungin ka bungrua lahin ka chhuak ta a ni. Ka pate Gahaya Catholic puithiam chuan min lo la lut a, mahse sum leh pai neih loh chuan nun a harsa hle. Kristian nun chu ka tan nun dan leh thih dan a ni tawh tlat a ni. He hun khirh takah hian Juliani te kohhran Rwanda for Jesus Christ ah ka inkhawm tan a, Juliani in inkhawm ve tura min sawm avangin ka kal chhin a. A tirah chuan Pastor Steven Gasumba, Juliani'n a fak em em thin chu Butare a awm avangin a unaupa Stanley-a'n thu a sawi a, ka duh zawng tak a lo ni a, tawng danga an tawng ka hriat chu Thlarau Thianghlim tawng a lo ni. A hnu zirtawpniah ka inkhawm leh a, chuta tang chuan Kohhran chu ka zawm ta a ni. Juliani chu Stanley-a nen chuan an innei zui ta nghe nghe a ni. Thla hnih a ral meuh chuan Pathianin Kohhran chhungkua min pe mah se, thil thlen mek chu ka tuar reng thei lo tih ka hre chhuak a. Bus chuanna tur pawisa ka neih loh avangin Melriat zeta hla ke a sikul ka kal thin chu ka taksain a tuarin ka zirna pawhin a tuar tan a, lunch ei tur pawh nei lovin ka kal thin. School kum a tawp dawn hnaih chuan Juliani leh Kohhran chu chhuahsan hreh hle mah ila, boarding school-a luh leh chu a tha berin ka hria a. Mahse, Pathian fak leh a thuhrilh zalenna awm ngei chu ka thlang a ni. Ka cousin Adeline-i chuan Espania-ah ringtu tam tak an awm thu min hrilh a, chuta luh ve tuma ka va kal chu min lo puitu Musonia Inthah hun laia min lo tanpuitu tawh ngei chu administrator a lo ni hlauh mai a, awlsam takin min la lut a, Juliani chu a lungngai hle a, kan inthen dawn chuan hreawm kan ti dun hle a ni. Thla khat hnuah school chu kan tan a, ka pa in Kigali a mi luah man atangin fee leh mamawh dangte kan lei ve nual a, school thar ka luh hian thil tum pahnih ka nei a. Pathian rawngbâwl leh lehkha zir ṭhat a ni. Mahse, kar khat liam hnuah chuta Kristian awmte chu dan khirh lutuk, kekawr hak leh beng beh beh khap. Puanin lu tuam tur tih vel an innghat tlat a, an zalen loh em avangin ka telpui duh ta lo a ni. Kar thumnaah chuan school dawr atanga balhla ka lei laiin Juliani u Majigea leh a hnunga Juliani lo kal ka hmu chu ka awih lo hial a, ka va kuah a, Enge in rawn tih dawn? ka ti a, Juliani chu a lawm lutuk a. An kal chhan erawh a hre bik lo. A u te chuan a Pathian thu hrilh an dan theih loh avangin an rawn dah hi a lo ni a. Boarding school-a a la awm ngai loh avangin Adeline-i te nen kan room-ah kan dah ve nghal a. Pathianin chhan tha tak a neih ngei kan ring a ni. Julian-i lo thlen zan la la chuan kan mutna pindan lian puiah A khum chungah lawnin mi 300 chuang hnenah chuan huai takin Pathian thu a sawi a, Isua nei turin a sawm a, an mit chhingin a tawngtai sak a. Hmeichhia parukin Isua an nei nghal a, mak an ti hle a. Kar khat chhungin Juliani chuan hriat loh a nei ta lo a ni. Juliani huaisenna avang chuan ringtu dangte pawh an lo huaisen phah a, Kar hnih hnuah Kigali Restoration Church in ni 40 chawhngei an puang a, keini pawhin kan thlarau tan tel ve tumin kan zawm a, zing dar thumah thovin kan tawngtai a, tlai dar ruk thleng chaw kan nghe a ni. Chawhngei kan thiam loh avangin hanawh laia tui lem palh pawh sualah kan ngai hial thin. Mahse, Pathian hnathawh ropui tak kan hmu a ni. Buaina a rawn thleng ta tlat mai. Hmeichhe thenkhat chawhngei vangin an dam lo a, pakhat phei chu haw tir hial a ni. Headmaster chuan Juliani a hruaitu ber chu koin chawhngei ti tawp turin a ti a, a duh lo avangin a suspend hial a ni. A kal hmain ka hnenah, Lo hruai chhunzawm rawh a ti a. A hnu Pathianni-ah chuan Juliani chu Eglise Presbyteriani au Rwanda-ah thusawi tur a ni a, mahse awm lo vangin pastor chuan keimah min sawm ta a, ka la sawi ngai lo avangin ka zam hle a. Ka din rual chuan mipui za chuangin kut an lo beng a, thlan tla phungin minute 45 chhung ka thil tawn leh Pathian thil tih theih zia ka sawi a, ka zawh chuan mi tam tak lo chhuakin sual an rawn puang a, Pathianin min hman duhzia ka hmuh phah a, chuta tang chuan thusawi rawngbawlna chu ka hnapui tur a ni tih ka hre ta a ni. Ni rei lo te ah Juliani leh a u chuan rawn kir leh a, a u chuan a luhlul zia leh Pathian thusawi a sim theih loh zia a sawi a, Isua chanchin ka sawi lo thei lo, ka nun a ni tiin a luhlul a chhuah tlat a. Headmaster pawina tawpah chuan Chawhngei avanga zirlai sual thenkhat an inthlak danglam tih a hmuh avang te pawh a ni ang. Hun tiam bikah chauh chawhngei a phal ta a. Sikul chhungah zalenna kan neih tak lovah chuan Juliani chuan ruahmanna thar a siam a, Pathianni kan awlni awm chhunah bazar lamah kalin Pathian thu kan hrilh thin a. Naupang sual hovin min chhaih nawmnah thin mah se Isua hnenah mi an lo kir phah thin a ni. A hnuah damdawiinah kalin Damlo, an chhungten an ngaihsak loh ho thawmhnaw kan suksak thin bawk. Juliani nen kan thawh dunna atangin keimah huaisenna leh Pathian thu hrilh chakna nasa tak ka lo nei ve ta a ni. Kristian nuna ka than chhoh mek laiin ka hriat peih loh em em thupui pakhat a awm a, chu chu ngaihdamna thu a ni. Uganda leh khawthlang lam atanga thusawitu rawn kal ten ngaihdamna an rawn sawi te hian ka beng ka lo hup thin a, kan tuarna min hriatpui loh vangin an sawi thei a nih hi ka ti thin. Thusawitu ten inngaihdamna tur an sawi thin, nupa intih thiam loh te, thiante nena intih thiam loh te, thutiam bawh chhiatah te tih te chu ka tan chuan nuihzat thlak khawpa te nau a ni a, engvanga min zirtirtu nge an nih ka ti hial a ni. Isua ka nei atanga ka thlamuanna leh hlimna chu tuman an la bo thei lo tih ka hria. Mahse, ka chhungte ka chan takna lungkham lian takin ka nun a delh reng a, thih leh dam engah mah min ngaih loh tirtu khawvelah hian ka mal ngawih ngawih a ni. Inthahna hun rapthlak tak tawrh hnuah mi thenkhat chu ni khua pawh hre hrang hlei thei lo khawpin an dam lo a, a then lah chuan inthahna thleng ngai lo ang maiin emaw inrawlh lo ang hialin an insawi a, chu chiah chu ka tan chuan hriatthiam a harsa a ni. Ka nun tura Pathian min ruahman sak chuan chakna min pe a, ka tum ruh em em a, Lalpa i thu ka awi ang, ka tawngtai ang, i hming avangin tih duh dahna pawh ka tuar ang, mahse ka chhungte thattu erawh ka ngaidam ngai lovang ka ti thin. Mahse ngaihdamna tih thu chu a bo thei lo. Hutute nena kan inkawm ho te hian ka thinrimna a rawn so chhuak thut thin a, Bible ka chhiarin ngaihdamna thu bawk chu a rawn lang deuh reng thin. Pathianin min dil chu thil theih loh tlukah ka ngai a, ka pum a na hial thin. Ka chhungte thattute chu ngaihdam theih loh khawpa sual an ni a, nu naupai leh nausen tak ngial pawh timna nei hauh lovin an that thin a ni a, hrem ngei tur an ni ka ti a. Pathian hnenah, Lalpa, engati nge ngaihdamna thu min sawipui reng? Min hmuchittu, min sawisatu chu ka ngaidam thei. Mahse, ka chhungkua leh ka in leh lo suat mang vektute chu engtin nge ka ngaihdam thei ang tiin ka zawt a. Mahse, Pathian chuan, Keiin ka ngaidam ang che hian i ngaidam ve dawn em? tiin min dil nawn tluk tluk a. Mathaia bung 18 chang 35 ka chhiar a, chu chuan keimah min kawk niin ka hria a ni. Thla tam tak ka inngaihtuah hnuah ka thinlungah keimah leh keimah inkhawngaihna a awm tih ka hre chhuak a. Pathian hnenah ngaihdam dilin ka ngaihdam loh chuan Pathian rawng ka bawl thei dawn lo tih ka hrethiam ta a ni. Isua ngei pawh Kraws-a an khenbeh laiin ka Pa an thil tih hi an hre lo a ni, ngaidam rawh a ti a nih kha. Isaia pawhin Pathianin a ngaihdam chuan kei pawhin ka ngaidam ve tur a ni a tih ka hria a. Stefana meuh pawh lunga den hlum a nih lai khan, Lalpa, he an thil tihsual hi an chungah mawhphurh tir suh ang che a tih theih chuan ka ti ve thei tur a ni ka ti ta a. Thlarau Thianghlim min hrilh hriat atangin Hutu, tualthattute pawh ramhuai zawl an ni tih ka hrethiam a, an thil tih an hre lo a ni tih Isua tawngkam chu ka man thiam ta a, ka inkhawm pawhin ngaihdamna tel lo chuan ver vek ka ni ang tih ka inhria a. Pathian hnenah, Lalpa, ngaidam turin thinlung thar min pe rawh tiin ka dil ta a. Thla hnih hnuah ka pa thattu Francois hmu turin thlamuang lo ru tak chungin tan inah ka kal a, mahse ka hmuh rual chuan ka khur a, ka tap zawih zawih a, min hnawhpui nghal turin ka chhungte ka hrilh a. Kum khat liam hnuah min that thelhtu John-a farnu ka va hmu a, John-a ka ngaidam e tiin ka va hrilh a. A hnuah kan thenawm hlui Elina te inah kalin ka chhungte bungrua an kawl pawh la duh lovin ngaihdamna ka va thlen a, inah ka haw chu ka hlim em em a, Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni. A hnuah Francois chu ka va hmu leh a, ka pa an thah dan min hrilh a, ka pa chuan a chhungte thah an nih zawh hnuah amah inpein ama thlan a lai a, tualthattu tu chaw eikham a nghak a, Tichuan, a tawngtai zawh rualin an that ta a ni tiin min hrilh a. Ka pa thlan awmna min hrilh chu kan hai a, mahse engmah kan hmu lo. Hutu Kristian pakhat hnenah chuan ngaihdam dil turin ka ti a, a duh lo va. Mahse kei chuan ka ngaidam che ka ti ta a ni. Kum 20 ka tlinna birthday chu January ni 15, Isua ka neih niah lawmin Pathianin thinlung kehchhia te a tidam tih thuziak chu cake chungah kan dah a, ka hming Umuhoza awmzia chu thlamuantu a ni a, Pathianin min hman theih nan thinlung na te thlamuan ka duh thu ka sawi ta a ni. Kum 20 ka tlin hma chiahin ka nuna pawimawh tak Pastor Steven chu a rawn lang tan a, Steven-a chu Rwanda for Jesus Christ atanga hriat hlawh leh zahkai tak, Thusawi thiam em em a ni a, kei aiin kum kuain a upa a, ka zah hle thin. Chhun fellowship-ah te kan inhmu fo va, mahse thil pakhat ka ngei deuh chu ka hming a hre thei lo lutuk kha a ni. Zan tin inkhawm turin hma takah ka kal thin a, a hnungah ngawi rengin ka thu thin. Zan khat chu ka thiannu Sonia-i a rawn kal a, Pastor-in thlarau lam fa, spiritual children, atana a lak zinga a palina ni turin min rawn sawm a, Sunei pawh a tel a, mak ka tiin ka lawm hle a, ka lo pawm nghal a ni. A hnu lawkah bus chawlhnaah Steven-a nen chuan kan inhmu a, ka chhungkua leh ka dinhmun te min zawt a, ka chhungte chu inthahna, genocide, a an thih vek thu ka hrilh chuan mak a ti hle a, I mizia atang hian Burundi lam mi hausa tak chhungkua atang lo kal i ni ang ka lo ti thin a, a ti hial a. Pathian ni inkhawm banah ka thil tawn rap thlak tak te chu ka hrilh ta vek a, a ngawi vang vang a, I hming ka lo theihnghilh thin avangin min ngaidam rawh tiin thupha a chawi a. Tichuan kan khuaah te kalin ka chhungte thah an nihna hmun te chu ka kawhhmuh a, ngaihdamna kawng ka zawh mek thu te ka hrilh a, thian tha tak kan ni chho ta a ni. Mahse a rei telh telh a, hmeichhia angin min en tan tih te chu ka hrethiam a, mahse ka inngaihtuahin thil theih loah ka ngai mai a. Ka kum 20 tlin lawmnaah pawh min tawngtai sak turin ka sawm a, a hnuah te pawh kohhran thilah te thurawn min pe thin a ni. Hmun dang inkhawmnaa kal chang pawhin min hruaiin ka thil tawn, testimony, te min sawitir thin a. Tum khat phei chu ka thlarau lam fa ni lovin ka farnu ni ta zawk la a ti a, ka lo nui liam mai a. Ka zirlaia ka ṭan em em lai a ni a, hmeichhia a laka tlak tlum tum tam tak te pawh an awm ṭhin. Mahse, nupui neih a hmanhmawh loh thu min hrilh ṭhin. Zankhat chu kan pahnihin dawrah kan chawl a, i inluahah rangka chak lo awm ta se, nangmah chauhin hria la, engtin nge i ti ang tiin min zawt a. In chu ka lei anga, rangka chak chu ka phawrh ang tiin ka chhang a. Naupang music thiam em em, midangte aia thiam zawng hmu ta la, a ti a, tha takin ka train zirtir ang ka ti a. Chutah tak chuan, Chu in leh naupang chu nangmah i ni a, ka nupui ni turin ka duh che a ni, a ti ta mai a. Mak ka tiin ka khur zawih zawih a, pasal neih ka la inpeih lo, tiin ka chhang nghal a. Inngaihtuah chian nana hun hmang turin min ti a, Kenya atanga rawn haw huna hrilh turin min ti a ni. Kenya a kal chhung chuan ka inngaihtuah a, mahse a theih loh. A upa mah mah ka ti rilru thin. A lo haw hnuah pawh pasal neih ka la duh loh thu ka hrilh a, kum 26 velah chauh ka neih tur thu ka hrilh a, a hnuah vawi hnih dang min sawm leh a, mahse ka la hnial zel a. Chutih laiin tlangval dangin min rawn beisei ve bawk a, ka pasal duhzawng chu ka han ngaihtuah a, Pathian ṭih mi, min hmangaihtu leh unaupa anga ka kawm theih ka duh. Mak tak maiin chung zawng zawng chu Steven-a a lo kim vek mai a, ka lo hmangaih reng tawh tih ka inhrechhuak ta a ni. Uganda lama kum hnih zirna ka zawm dawnin a office-ah ka kal a, Kha i ngaihdan at thlak tak kha i la nei em? ka va ti a, a theihnghilh tawh ang tih ka hlau hle a, mahse, aw tiin min chhang a, ka thaw veng huai mai. Mahse, ka zawt let leh a, fahrah chhungkua leh innghahna nei lo, nunphung pawh hrethiam lo hi min nei duh tak tak ang maw? Ka thil tawn avangin harsatna ka thlen reng dawn che asin ka ti a, mittui tling pam chungin ka inpeih e tiin min chhang a, chutah chuan kei pawhin ka hmangaih che a, ka pawm e ka ti ve ta a ni. Tichuan kum 2000 August ni sarih khan zungbun pawh awm lovin kan inhual ta a ni. Hmanhmawh lova zawi muanga tih kan duh avangin Uganda-ah ka zirna ka chhunzawm a, kum 2002 ah Rwanda-ah letin hna ka hmu a, March ni khat kum 2003 ah kan innei ta a ni. Pasal ka neih ve leh naute neih ka chang nghal a, April 2003 ah ka rai tih ka hriat chuan ka hlim hle a, kan fapa hming turin Maxwell kan phuah lawk nghal a, mahse kar hnih hnuah thi a rawn chhuak tan a, damdawi ina ka in entir chuan damdawi min lo chawh a, mahse thi chu a chhuak nasa telh telh a, Ka pum a na em em bawk a, doctor hnena ka va in entir leh chuan damdawi thla thum chhung ei tur chu vawi khata ka ei zawh vek avangin naute chu ka chhiat a, ka chhul tihfai a ngai tih min hrilh a, a pawi lehzual chu tha taka tihfai a nih loh avangin a vawi hnih nan tih nawn leh a ngai ta a ni. Ka naute ka chan chu ka tuarin ka tap zawih zawih a, ka chhungte ka chan tawh a, Tunah ka hma lam hun ka fa ka chan leh ta chu a ni a, mahse ni khat chu Pathianin kum 2003 a ral hmain ka rai leh dawn tih min tiam a. Steven-a nen doctor chu ngaidamin Pathian thutiam chu kan beisei leh ta a ni. Thla thum hnuah chuan ka rai leh ta ngei a, mahse Steven-a'n ram danga a zin chhuah dawn tepin doctor dang hnenah kan inentir a, Mak tak maiin doctor chuan ka rai loh thu leh bawk tumor a awm thu min hrilh ta mai a, awih lo takin supermarket ah naupang pheikhawk te tak te ka lei lui a, kan pawisa neih chhun Frank sanga atanga a chan ve lai ka hman avangin Steven-a a thinrim hle a, mahse ka rinna lantirna a ni tih ka hrilh a ni. Steven-a a kal hnu chuan ka luak reng a, thisen hial ka luak chhuah takah chuan doctor dang hnenah ka inentir leh a. Doctor chuan kar thum mi nau ka pai tih min hrilh ta a, ka hlim em em a ni. Mahse, nili hnuah ka dam lo leh a, King Faisal Hospital-ah pumpuina ulcer avangin kar hnih ka awm a, in ka thlen hnu lawkah a ngai te bawkin a rawn na leh a, khum betin ka mu leh ta a ni. Setanan ka chhungkua tihchhiat a tum tih hriain chak lo hle mah ila, Pathian hnenah tawngtaiin Maxwell-a pheikhawk bun lai mitthla chungin ka tawngtai a. England-a awm Steven-a pawhin a theih anga ranga lo haw inpeiin min rawn ngaihven reng a ni. Hospital-ah ka awm leh a, ka pumpui atangin natna hrik a try darh a, ka taksa a chak lo telh telh laiin ka rinna a lo chak telh telh thung a. Hospital atanga in ka thlen hnu lawkah ka zual leh avangin hospital-ah bawk kan let leh a, mahse advance fee pek tur ka neih loh avangin reception-ah ka thu a, ka thi mai dawnin ka inhria a ni. Vanneih thlak takin nurse pakhatin min rawn hmuhin ward-ah min dah lut ta a. Ni khaw hre lova ka awm laiin ka thi dawn niin ka hria a, mahse aw hian i thi lovang a, i nung ang a, Lalpa thatna i puang ang a tih ri ka hria a. Ka harh chhuah chuan min lo hualtute tap thawm ka hria a, kei pawh ka tap ve ta a ni. A hnuah Steven-a a lo haw dawn tih ka hre ta a, ka thla a muang hle. Thlali hnuah Birmingham, UK-a Dudley Road City Hospital-ah Maxwell-a pawmin ka mu ta a. Rwanda damdawi ina awm chu hlauhthawnna ka neih tawh avangin sum sengin UK-ah nau nei turin min thawn a ni. UK damdawi in chu a that em bakah an hawihhawmin min ngaihsak em em thin. Rwanda-ah ve thung chuan mipa chu nau neihna an awm ngai lova, hmeichhia chu Ngawi rawh, nangmah chauh nau nei i ni lo, tiin an vin zawk thin. Maxwell-a ka pawm lai chuan ka pheikhawk lei chu a keah ka bun tir a, Pathian hnenah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a. Thla 15 a liam hnu, September ni 18, 2005, Pathian ni tlai lamah phone call kan dawng a, kan kohhran in bul lawka inthiarna bulah nausen paih an awm thu min rawn hrilh a. Steven-a chu va kalin Nausen hmeichhia thla thum vel mi bal tak mat chunga lo mu chu a va chhar ta a ni. In lamah lo hruai turin ka hrilh a, Maxwell-a pawh ka mal chungah thut tirin naute thar kan neih dawn thu leh ka hmangaihna a danglam dawn loh thu ka lo hrilh lawk a. Naute a rawn thlen chuan a rimchhiain a bal hle a, Maxwell-a room-ah hruaiin ka bual fai a, a hrikte tifaiin a tin sei takte chu ka tansak a. A nappy atan pawh puan leh plastic bag hmanga tuam a ni a, a hakna a rei tawh hmel hle a ni. Ka bual zawh chuan Maxwell-a chuan, Baby, baby, tiin a biangah a rawn fawp a. Thikna engmah a nei lo. A thawmhnaw hlui chu a len huna a hmuh atana pakhat tih loh chu ka paih vek a. Naute chu Natasha tiin a hming kan phuah a, a hming lai, middle name, atan Simi tiin Pathian hnenah lawmthu awm rawh se tihna kan phuah bawk a. Chu mi zan chuan a mut that theih loh avangin ka awm nghengin ka pawm a, chhungkaw tha taka awm tawh tih ka hrilh mawlh mawlh a, ka hna ka chawlhsan a, in lama naupang buaipuiin hun ka hmang ta a ni. Natasha-i chu naupang hlim thei tak a lo ni chho a, sawrkar dan ang thlapin fa atan kan la adopt ta a ni. Ka patea'n naute thar kan nei tih a hriat a, Hutu fa a nih chuan orphanage-ah dah tura min tih chuan ka fa leh Pathian thil pek a nih thu hrilhin ka lo khak let fithla thak a ni. Kristian ka nih tir atang khan Rwanda rama mipui rilruna leh rum mek te tanpui duhna ka nei lian telh telh a, ka nu leh pa ten Umuhoza thlamuantu, fuihtu tia ka hming an lo phuah pawh hi thil thleng palh a ni lo tih ka hria a, ka nih tur reng a lo ni. Mi tam takin thurawn min pe thin mah se, thiamna leh zirtirna tha zawk ka mamawh tih ka hria a, a bikin Tualthahna, genocide, laia damchhuak, an chhungte thattute ngaihdam dan tur min zawt thintute puih nan ka mamawh zual a ni. Kum 2004 ah Rwanda For Jesus Ministry inkhawmpuiah American nupa Larry leh Lori Russell te an lo kal a, counselling lama degree nei an ni tih ka hriatin ka thil tum ka hrilh a, America a zir theihna tur min zawnsak an tiam ta a, mahse internet a ka zawhnaah America lam chu zir man a to lulai lutuk tih ka hmu a. A hnuah Australian-a Hillsong chuan man tlawm zawkin marriage counselling a zirtir tih ka hmu a, ka ngenna an lo pawm a. Mahse, ka ngaihtuah chian hnuah chuta khawsak a harsat dawn em avang leh Maxwell-a ka hruai chuan enkawltu tur ka neih dawn loh avangin ka thei dawn lo tih ka hre chhuak a. Scholarship tanpuina min pe thei lo bawk nen ka beidawng hman hle a ni. Mahse, Steven-a thianpa Pastor Kofi Banful, London atanga rawn kal chuan Doctor Femi, South London Bible College Principal chu a bia a, kum hnih chhung Counselling Diploma zirna min hmuhsak hlauh mai a. Doctor Femi chuan kum khatna atan scholarship min pe a, Pastor Kofi-a'n kum hnihna min tumsak a tiam bawk a, ka lawm lutuk a, Visa ka dil nghal a, Australia mi Rob-a'n thlawhna man min tumsak leh zel a, chu chuan Pathianin hma min hruaisak a ni tih min hriattir a, tichuan England lam panin ka thlawk chhuak ta a ni. January ni li 2006 ah UK ka thleng a, Luton College-ah inziak lut tura ka kal chuan college chu an lo insawn tawh a, January ni sawma ka kal nawn leh chuan ka lo beisei ang a ni lo leh zel a. Thla khatah kar hnih chauh counselling zir a ni dawn a, September atanga tan tawh an lo ni bawk si. Visa dan zawm turin kar khatah darkar 22 lehkha zir a ngai a, Theology leh Music te ka zir belh a ngai dawn a, counselling chauh zir tura kal ka nih avangin ka rilru a buaiin ka mang ang hle mai a, sum lamah pawh ka harsa tan a ni. Ka rilru buai lai takin Steven-a thiante James leh Tina, Stacy te chuan an inah min riah tir a, ka harsatna ka hrilh chuan Ellel Ministries International chungchang min hrilh hlauh a, an website ka en a, chawlhkar kua Flagship Training Course Lancaster bula awm chu ka zir duh ang chiah a lo ni a, Tina leh James chuan a man min tumsak an tiam a, Kum hnih chhung ka chhungte kalsan a ngai dawn lo leh July 2006 ah ka haw thei mai tur chu ka lawm em em a ni. South London Bible College leh midang hnena ka thil tum ka thlak danglam chu ka hrilh hnuah Ellel Ministries a Restorian Week kar khat chhunga inngaihdamna leh tihdamna hun hman chu ka chak hle a. Chutah chuan Pathianin midang ka puih hmain keimah ngei tihdam ka ngaihzia min hrilh a. Ka ṭah ka lo la ban ngai loh avangin ka thinlung chhungrila khawharna leh natna awmte chu a rawn lang chhuak a. Pathianin ṭap turin min ti a, ngaihdamna leh ṭah chu a inang lo tih min hrilh a. Tichuan ka chhungkua ka chan takte chu sunin ka theihtawpin ka ṭap a, ka tawt up up ṭhin chu a kiang ta a ni. Ellel Flagship Course kar kaw chhung man tur ngaihtuah a la ngai a, Pathian hnenah ka tawngtai a, chu restaurant week chhung vek chuan nupa tuak khatin course fee min puih nan dollar zariat min pek an tiam ta hlauh mai a. Pathian hnenah a dang dollar 10,000 lak luh dan tur pawh dilin ka tawngtai zui zel a ni. Ka pasal Steven-a leh ka fapa Maxwell-a ten min rawn tlawh an tum a, mahse Maxwell-a'n visa a hmuh loh avangin an rawn kal thei ta lo va, ka hnual hle. James leh Tina chuan course ṭan hma a Rwanda a haw lehna tur min tumsak an tum a, mahse course fee pawh ka la neih kim loh avangin ka hnial a. Mahse, ka tawngtai tukah ka thiannu Constant Funk-in min rawn be teh mial a. Ka harsatna ka hrilh hnuah a pasal nen course fee zawng zawng min tumsak an tum thu min hrilh ta mai a. Ka hlim lutuk chu ka tap zawih zawih a. Dollar zariat min lo pe tawh tute pawhin ina ka haw theih nan pawisa dang living expense atan hman an phal leh zel a. Pathian hmangaihna leh ruahmanna avangin ka lawm hle a ni. Tichuan Rwanda-ah chhungte tlawh turin ka haw a, Steven-a hnenah Pathianin ka nuna hna a thawh dan te ka hrilh a. England-a ka let leh hnuah thlakaw chhung course chu ka tan ta a. A zirtirna zawng zawng chu ka nun nen a inmilin ka tan liau liau a ruat niin ka hria a. Course chhungin trauma, rilru lama hliam, natna nei te chu ziah chhuah tir an ni a. Ellel dintu Peter Horobin-a'n min tawngtai sak tur zinga min thlang chu ka hlim hle. Peter-a'n min tawngtai sak lai tak chuan Thlarau Thianghlim a rawn thleng a, ka tukkhum hliam tualthattute sahna a nat thin avangin chu chu min tawngtai sak a. Ka nu leh pa te thah an nih atang khan mangchhia rapthlak takin min tibuai reng thin a ni. Petera'n min tawngtai sak hnu atang chuan ka luna leh ka mangchhia te chu a bo ta hmak a ni. Isua'n Kraws-a a tuarna atanga damna kim ka chang ta. Counselling course hi ka thiamna tizau tur chauha kal ka ni lova, ka thinlung thar nena Umuhoza, thlamuantu, tidamtu ka nihna anga midangte thinlung kehchhia tidam tura ka nun thuam tharna a lo ni zawk a ni. Inthahna rapthlak tak a thlen atangin kum 13 a lo liam ta. Mahse ka sawi chhuah apiangin nimin lawk a thleng ang maiin a la thar reng thin. Ka chhungte ka chan hi ka la ui em em a, mahse thil liam tawh chuan min vuan bet tawh lo. Ka hmelma ten thihna min ruat sak mahse Pathianin dam turin min ruat a ni. Ka chhungte 15 an thih laia Ka lo dam bik chhan hi Pathianin ka nuna thil tum a neih vang a ni a, chu chu hlen chhuah ngei ka tum a ni. Ka thil vei ber pakhat chu ka pa ruang ka la hmu lo hi a ni a, zawn chhuah ngei ka tum a ni. Kum 16 ka nih laia Gabon atanga ka haw khan ka pate Emil-a'n ka chhungte ruang lo phawrhin hmun khatah a lo phum khawm tih ka hria a, a ruk takin ka lung ni lo hle. Mahse, ka pi leh pute in bul lawk a, Tutsi, 10,000 zahnih phumna bulah zalh an ni chu ka lawm hle thung. Ka pa ruang awmna hriat chhuah tumin a thattu Francois-a chu ka hmu leh a, mahse ani chuan tual a thah thu a lo zep tawh a. September ni 27 2006 ah ruah sur hnuaiah ka va hmu leh a, ka pa chanchin ka hre duh a ni ka va ti a, a tirah chuan a pha nasa hle a. Mahse ka ngen tak tluk tlukah chuan tual thahna hmunah min hruai a, Ka pa chuan a chhungte thih hnuah thih a thlan thu leh a tawpah tawngtai na hun a dil a, a tawngtai zawhah Karorian a tianga a vuak hlum thu a sawi a, keiman ka that lo tiin a insawi thiam a ni. A thu dik lo sawi avangin Gakaka khawtlang rorelna hearing-ah ka va tel a, chutah chuan mi tam takin Francois-a chu ka pute ina tual thattu zingah a tel ngei tih an sawi a, keipawh ka ding chhuak ve a. A thil sawi dan inang lo, a tirah chuan inrawlh lo angin a insawi a, a hnuah tianga vuak angin a sawi leh a tih chu ka sawi chhuak a. Josepha-i leh Sipai Innocent-a ka pa ka zin te pawhin Francois-a ngeiin a that tih an rawn nem nghet a. Innocent-a phei chuan Francois-a'n man a nih laia thudik a sawi tawh ka pa that a, a pawisa dollar a pawh thler sak thu a sawi a. Chumi hnuah Gatoya leh Dismas te rawn dingin Francois-a ngeiin ka pa a that tih an rawn nem nghet leh bawk. Gatoya phei chuan keimah hi a phumtu kha ka ni tiin a sawi hial a ni. Rorelna in thutlukna an siam hmain Francois-a chu a tlan bo a, tun thlengin man a ni tawh lo. Tualthattute chungah huatna ka nei tawh lo nain thudik a lan chhuah a, rorelna dik a awm hi a pawimawh tih ka hria a. Ka chhungte thattu ka ngaihdam theih chhan chu Isua'n min ngaihdam vang a ni a, Kristian apiang chuan kan ngaidam ve tur a ni. Rwanda chu ram thang mek ni mah se, chhungril erawh chuan na a la tuar nasa hle a ni. Mipui 40% chu kum 15 hnuai lam an ni a, fahrah nuai tel an awm a. Hmeichhia pawngsual tuar te chu HIV, Aids natna in a ti buai a, trauma, rilru lama hliam la nei reng pawh an tam hle. Sum leh pai lamah mipui hmun thuma thena hmun hnih chu rethei tak an la ni a, April thla a sunna ni ah hian thil rapthlak tak tak te theh darh a nih thin avangin thihna thla a chang a, kei chuan tawngtai leh chawhngeiin ka lo hmang thin a ni. Pathianin thinlung keh chhia te a tidam thin a, kei pawhin midangte tan Umuhoza thlamuantu nih ka duh a ni. Steven-a nen chhungkua kan din a, Maxwell leh Natasha bakah naupang dang panga harsatna tuar tawh te kan enkawl mek a. Nakinah Kigali-a ka pa inhmunah fahrah enkawlna hmun din ka duh a ni. Ka chhungkua ka hmangaih em em, Steven-a leh ka fate hi Pathian thil pek liau liau an ni. Ka nuin ka chhungkua tuna ka neih mek hi min hmuhsak ve se ka ti thin. Vanramah chuan ka chhungte zawng zawng, ka nu leh pa, ka unaute leh a ropui ber Isua ka hmuh ngei ka beisei a ni.